Hello cake chei part enge mozat na kan lo thleng le te reng me tun chuma mi hi van bong atangin i video te kan lo en china I cake siam hi ka fa patang ka lo order ve du a atia avar le ukin min lo chei sak o antia ti hian ka chei sak deu to pa ka chei lai le ka ti lai vel ero du thu samin man lawa karen kan nei lawa mi ina te ka han chei noka chuwang chuanin du thu samin karon lalawa kan in te hi athim em a he light om dan tur zong te ka ngai twa ve dewa wang khan ka video te po en anuam lo deuh hlek me thia min lo she thiam don nia chuanin hei hi tiang hian min lo siam sak o ma se rose a pinkin ni se antia chu tiang chuan a soi ang chuan kan lo siam sak don ani ka voi khat siam na tur ani a har salu tuk lo boka ma se hei voi khatna te hi chu tlem khanin har sa lo ma se har sa chang te kha lo om ve thin ani chu mo adu thu samang khan lo na lo mai thia ma se ke ma chamoi kha ka ti khop me chuanin hemi ka siam chung hian thil kan soi lokanga thil pakhat kek lo order tu te amani lamin in lo order sham chin don nia amani mei poni lawin hei chen khati hi chuan ron du advance an ron order advance thei khop mai chu wa chuanin adon na ya kha chuan lak thei to lo khatam tak kha kan nei ve thin ani chu mo chuwang chuanin ma lampang sham in lo order don nia ti kha kalau soi du ani kan phone number te kha in du chami lo dil zel don nia chuanin hei kalau siam zo don ta a o kalau siam zo ta a ti hian alo chuak ta ni a pik nen chuan in ang lo deuh shet me thia ma se an lo na kha tam lo me thia nia kalom khop me hei hi chu karon vom lu deuh thuai ang kha hei simple deuh top anga ka siam kha ni wang han mo dik tak chuan zaruk man hi chu han ti chiai he abikin mi pang chi phei hi chu han ti chuai le ti ve kha at tul em lawa simple deuh top hi a tha ka ti chuanin ka video te min lo en sak china kan cake te min lo dor thin tu zong te chunga in zawa in kan lo me bye ule